Zuapa Tellovin lockdown. Ziaktu Chawngmawii bungsom pakhat na le som pahnih na. Kanu le pa in chazo ka an chiata wangin ka hota a. Ka thlen zan chuan thin khoveng ti an run chuang kaya. Police ti taka an hotlomin min chaina samaya. Umoya phei chu alai chu a thu hle theilawa a phesek maya. Chu fiam nuam an ti ting mai si a. Kan nui le dar thina ni. In leng an ho nu chuan mutur chuang kan in buat sai veta a. Aruk tak chuang ke po kalai ru vereng. Rei tak in chen to han mudun le po chu aza thak velik le kani. Kanin chen hi thali vel chu ani ve ang kan mud nu chuan umoya chuan mi pa jok ti taka ti aron vor masata zoka. Nuni kalom hle mai hun chamin pele a. Iril ru kalau ti nat na zong zonga ngai dam kadil tak meu cheni. Umoy a holutuk hun kal to ani kha khang te chu theng hil to zokang ni e khatiang khan engtin nge kalau om the zok le ka ti chin tun nuwa ka ngai to hian a thil hi tan laklo om velom tuna chuan hei pathian za rai tal chuak to a khatiang te chu thleng le to nang min kwa pa chuan min chul dan dana kan han mudun chu kan taksa indek cha chuan kalau ma mo zia chu ka she chuaka hun rei taklo in chena lo om sang to chu in chen le hlau tak chuan kan in kwa chiala kan ma mo ve chu in shatonin nu panun chu kan mang du na umoi thil shil tur che ka neya enge ni ta han soi ta che naw ka pa yasin engmo nawi pai mo o thaeng zat nge ni thali le tlem vela ni ve to umoi chu ngoi vungvunga ka be se ai chuan a phur lawa mak chu ka ti deuh hlek zoka anu fe a chuan avalom om ve chu naw pai hwat te inga enge ei chak ka van neya hwat lu tuk hi ka nei lawa chachum min rim kukar hona alo chuak hi ka ti thei thlot lo chak lam thua chuan thei thur lam hi ka chak deuh reng mai ani tak chu nak tu ka kan ngai to don nya tingi a ma ti khan min shil lo ron shil lo che kha a fu zok ka ringa lom thalia chuan avala lang lo ve nia ke ma hi dul lian chi ka ni ve deuh box si nen alang lo khop mai a phur karin te lul nen ka be se sang lu tuk nge ka be se ang he hu chuan alom vak lo chuan ka sha a aruk tak chuan ka thin rim rulek leka ma se thadeu deuh chuan kan di ti pa reng thawa a khor thin zate min ngai zate le in chhir zate chu soi ve mola min kwa hlun maya dik cha chuan ke po chuan chutia min kwa chunuam ka ti ve viau mai chumi zan chuan hadam takin kan muta a katlan ka hole atanga thali aliam le meu chuan ka puar ve to a ni khat chu umoyan ronga bola ka ke vun na sata wangin ka ding rei theilawa ka phone chu lo riral rala hello min chang tu chia hian hlau thot mel tak hian duati hei chanchin lom om lo ron thil che ngai tlat mai lo in ring te o umam eng thil nge ni ta ka hlau thong chu ka phu dep te pa a ngoi te in pa omim ka lo bezok te ang umoi local vat te hei umama na bedu che lo tlan phei fatin ka phone chun la a hello hei umoi vo in tlai kan mu bazar kha sumo break fail in su a namdo ina kan inda a ni khwa shewak lawa in lo phei ngal mai do nem moni le o animo avan zia lo ve ole kan tum nga lang phone ka da o lau thon mel taka kalau en min mu chuan kalu chu apuma akwa beta nuni chhel takin omro o inu motorin su a damdo enan da ni chu kanwa pheve mai angai don ani chu thu ka sha chuan oi kanu ka du lo nuni khatin omsu pathian zara thave mayang man mo vut a phe ai chuan ti in zoi muang in kan phe kha acha zo ka shat wanga lom ka ti khonge zwali te kan kawange ati atuk ver lama chuan a pheya zwali tu na lo chhongal te kain bal do na sin enge ni ta in bal ma khan lo chhowat te aman mo thla kanya ole in nui ti tlan le pekem ni rewak lawa chuan aron chhowe nga zata umoyan min kwa ke kalo chapur mai min mu chuan he ngatinge a nuni nawi nei do nem ni umoya chuan chutiang lampo ni lo hei nuni nu hi voin tlai bazar sumo break felina suni ome tuna damdo inan da a chuwang chuan ke ni po zoi muangin kan phei ngai do nem moni le kan ti a kan nu hi min lo boy pui saklok mai te office lama enge mo boy puin ka kalangai si a
ani tak chu mole avan zia lo ve han kal ro ka lo boy puyang kabula chuan alo thunga la min hne mol mola uzuali hi chu katan hian avachang kai tak em room chunga min kai luta kan ken turata na poimu om ang te chu ala khom zung zunga kan zin bek liana te chuan a khung pa zela umoya chu thang wangwanga ukhuma le chan pali velin an ron zui ho a ukhuma chuan e zuali ilola ommo hei taxi mangdon thawa zui ve ti a kong laka pu an nu pa ngot chu a kho har thak lu tukang zu in siam ro ole ma se in tleu zai ka van du em chu hmalama in bul ka thlawa ka than na salu tuka ka reilawang ka zuk in tleu pa zokangi o umoya chuan e in tleu ro hei kan laman bik lo hi chuti mai chuan kan chuak mai theinang troi puya chu kan ei phei mai don nia usanga chuan o in tleu anga ilo chu zanin te chui zin don thawa a ui she thangin in pa berla izin san don thawa in bual angai lo mi pa ho chu an nui zui haka sang ek innu angin ka nei ui ve ngai lo o anin lama chuan a chukta a darkar chan ve vela chuan uzuali chu ron chhole a then khoweng ten an lo shedar zela an lo lut khom zela kanin chu kan khat tlata kanin pe chuan taxi chu kan phone a lo thleng maya kan chhuak ma deuh chuan kan kaushan upa chuan tongtai na mangin hun toite a man zua kan pathum chuan kan chuak ta a chenom khoweng ten min pai ve liama cheng sanga lai chutling khom manani hetiang ni khwa hian Mizo ni hi lo wa han nuam chin tak em raipwar naw nei nai vai kan i awangin kan tlan chak theilu tuk lova zandar somvela lunglei kan thlenga hospital kan panding nala kanu ka muchia chu in sum thei thlot lova umoya oma ka mai ka phuma ka chap zoi zoya umoya khan min lo shil thadu lo zo ka lo ni a mel en reng chuan adam chu arin om lo hle mai amar ala phuje che a an lo ko mol mola ka pa in min muchia chu ein sum zo bik lo mamanu har to te hei kan fanu nei chun dua ti te po an lo thleng to asin dua ti inu hi lo ko ve te a har thei tat lawanya a tap o trawa kanu le pa hi anin mangai thiam ema anin nei tangin voi khat ma an in chen lawani golden jubilee po kan lom hiala kapa o ka shachia chu ka in sum zo thlot lawani kapa ti in ka fakua kanu mel ka en china kariluna lutuk hi om ngai na reng ka shilawani nurse duty chuan min vil deuh chota kanu bula chuan ka thuwa akut zoi ngai mai min choi tlei tu chu ka huma kanu ti ba ka soi theilo afanu nei chunin mit tuitla zoya ka ko na chuan tharau te khovela leng me kanu chu ko kirin amit vun chu aron che deta aron meng siara a mui phun chuan duati aron ti a atal zui ora achat thata katan van puya chim kanu chu ka en ngoya a thei to pamin mangai chin zong chu ka chuak zuta khovel om chung hian ka mule don to lo na hi ka van ti em karil runa ru tuk chu chapo ka chap theilawa kamel ngai chu kamel ngota kanu an kanem ka shingai to don silawa mo abai tui takte kha ka ele ngai don to silawa kalung ngai vor to pin tunge ka belta kang ka pasal la ka kalung oilavin tu om ngengin nge ka chaang chian ka kom tam lawa kanu hi ka chian thaberani ma se tu na chuan ka chian thaber chu tam chunga tan ka chen don ta afanu nei chun fa po apom don talawani hi ka fa lo piang tur hian pi anei don talaw kan chap zwal pui chu are dewa nurse ten an boy pui zo chuan kan in lampan chuan kan chuak ta a kariru hi wa han na tak em sumo driver nun in thla da lutuk zurui wang mai main mo min mangai tu ka chunun mual min liam san chap theila cha hom ka wan chak tak em kan in kan thlen chuan mi om cheu ma se arwa khwai han ka sha a kanu ruang bula chuan ka thu a kamu hillo ma se ka harem ka in shelo ka bula tu tinge om ka shelawa ka bing mupa ni kho shelo chuan ka lo let topa kanu thi na chuan min sokhle maya naw nei mai tur ka ni boxi nen keima wang po chuan ka chung te chu an buai hle maya kanu thi atangin thlakhat lai liam ta tia chuan chenrual tha te po an chin zo to a umoya po ama in a pheya anu dewa chuan naw nei buai pui tur vel chuan aron phei ve ta a kanu bera om tak lawa chuan me chhia min buai pui tu tur om heklo private hospital a kan nei ta a
in sen chu tamma se azia viau chuan ka sha thate chuan kan neya naute thar chuan kan lu sun na boruak ipik lutuk chu a chok jang khai hle a ke tak po chu boy pui tur dang kanei ta ka chuan kanu nga ya karil rukal ding lutuk tur po chu a chok hle mai ani kapa chuan hei kan lungai na kara be se na kol eng min siam sak turin pathian in naute thar min pe a alom e mai a minga vanal pe kani ro se ati a tuna chang chuan pe kanu kani ve ta ni chu naw kan ne hnuwa thakhat kala oma umoyan minron shwaya kapa in motorin min thla a longtlai lam chu kan panta naute thar anron en liam liama kapa po enge mochen chu min sampui ve a upat lama luan suna ni a akho hardan tur hi ka ngai to a ka khongai hle china nupa azonga nupa in mangai le lungrual em kha an ni a alu sun wange a chiar deuh riau hian ka sha a ma se alang hi chuan pa ngai deuh hian oma ma se zan huna hian amu hil hlei thei chin lawani kar thumlai min champuya min phesan le ta a kan upaber hian nupui sarkar na thok aneya anin dang dai to a min sang tu chia hian nupui nei ve to in mobile door an siama an ma ni boy nan boy ve hlom si a kapa khwar tur zia hi ka ngai to a ka khongai hle chin khohar takin ina ngak china kan bula omla chu atlom ngai ve tlat boxi nen karil ru chu ati boy ru hle china ni keini potwang te chuan kan om ve a kan naute po kum khata thling ve don ta vunronga min chuna angau wara achum chaboka alo tlei bok nen mi loma hlo em maya du lawa nei bok si lawa ka changmeu lawani aruk tak chuan mi inan la tur te hi phallo mai ka du china ma se keini fa te lul min lom pui chu alom em bok si a uzwali ngat phei chu adu lutuka kala thei chin lawa ka thinjim lek china ni fiam thu in pek ka hi zong complex fapa ani hi min ti sak china ni keini fa ata na moi lo khophian a mel tha a chon chai hlo in an choi lor em a kan complex a om tangwal te hian an lo pom le lop china ni kan osi te hi kumria tan in nei to afa an la nei theilawa kan osi nu pui uma mwani hi nu mel thatak mai pumro hlei tling deuh mai hi ani a ek pe ka hi du em maya fiam thu ti tak deuh te hian min di le cho china ni sunday ni khal chu veng chunga mi thian ma wangin biak in kan khara uma mwani chu ron lenga kan ti a nuni nang zong i van nein i om mai kan din hun chu ke ni aya hausa jok chuan min otani chu makkati a keini constable chung kwa nalama an thu thua om kan ni a ma se chu ti chung chuan min otti ka sha chuan makkati hle maya din mun chebi khi kan lo om lawani hi kong le lama van duai viau ni in shema ila kong chen khata chuan mi in min lo otve tho alo ni hi uma muan itimaki a nangni lom van nei jok nuni din mun thlir chuan ani mai thei ma se nu pa min ti pum khatu ber chu kara fa te hi an ni a fanau tel lo nu panun chu adahlawa ol samte a ke chethut theiania sin ani khop mai ni chu ma se nang ni po in nei ve mayang ka beidong to nu ni specialist ron lo kan nei po ka che to lo dam do ni se than soi zong hi e lo reng ka nei lo mi khoi thiam an ti la kan pan pha ka piang pan lo kan nei lo ni tabera ka sha chu kan in mil lawan yang ti hi ani achang chuan in chen mai te hi ka du rum chin ani chu avazia lo em ni isoi chu di khopin ka sha nu pa hi chu mi sang ve om dun kan ni a kara fa anom lo chuan in chen mai hi alo sam ria wasin kan nu pa po hian kan soin sa chin chula mi pachi da te hi ti ve kan tuma ma se za in a hlo tling lawan ti le zil sinen pathian puta kan in hat top mai ani ka en china nu mel thatak mai ani a an pa nen hian in chen se pasal dang officer po la mule emang pek ka chhun mu tur an oi dur ka mu chuan ka khongai hle maya ama vek chuan soizom le in nuni nu pa ni si fanei theilo shom zia hi in shathiam kher lawang chenrual chaten fiam thua in pa in siam thiam lavem ni min rai mai ro anti te hian fiam thu ani aka shevek ma sia tuar tu tan chuan a shom tak zet sin han hwa ila ril rute ni kan hlo zel si a boy thlang dewasin midagin fate an boy puilai han mu te hian ril ru hi atap thina sin a thinlung chung ril taka phor ni hian ka shia a ka khongai tak zet ani
uma muani nen kan ti ti atanga ka har chwa tak chu mei nei taka mi lo fiam chin hi atwar tu ta na lo nuam lo hle don ni hi ti kaman thiam ta a chumini ni leng chuan ron lenga pek pek ka chu ri te lul nen amu chunga pwa a aron har chuan anin lama anin shwai chhole tange nge a pek pek ka birthday chu kan lom saka dwa tu le hmangai tu an tamboka complex chuan kan som to pa present podong na sangyang mai man to deuh dewan pena sa hle a kanu min boral san nu a ka hlimber chumani ve ta hialang kanu thi atangin kum khatle thlali vela liamta kan chung kwa po kan hlim ve hle a pek pek ka hian na satakin hlimna min thlenani ni khat chu ka pa ni na changin phone ka donga hello duati tun la indam chamo o pa kan dame idam chazo kem kadame enge pek pek ka thazelem o adam cha e chinom khoveng the hian an lom lu tuka hei tu na po aleng le to ina hian om man meu lawani e alom ome khatia an lom pui che kha naw hau lu tuk te hi amoi lawania o kan fatimi in an lo lom te chuan lom jok tur ma se enge mo che swal pal na tura kha chuan enjui ve deuh te kha acha ania thil apoi to hnuwa chuan a boy thak chin kapa boya hi chu van neya a om tu te hi puitling deuh ve kan ni zela chu ei lai le amuthun hi kan chang ve ni deuh ber mai tun lai phei chu tlai lam hi mun danga chu ei te hi ching ve le zela a boy thak lek lekani alom om lamani chu thil dang dai duati enge mo soi pui che ka du a o chang chuan in thlashun hmel riawa enge ni pa soi ta che I hei min shat angin upat lama lu ka suna ka khwa hi har thei em maya I utenu pala ni tindor nga kinan chhuaka ma ni chawin in nga anga ya len wa reng la hi ka pe zong ani silo min shat angin tun ma po in ka len wa ngai vak lo kha duati ka kho har lu tukhi ka shisel lo pha don don te hian ka sia upachia lu tuk kalani lem lo boka nupui dang nei le mai hi karil ruk dewa I u te phei chu kala soipui mi lawa enge ngai dan le ka thushat chuan min va chhong em ka pa in nupui dang ane yang mo ka chan lok lo wang chuan ka pa chuan hello hello duati ka thu soi sia em ban chat hian o ka pa sia e min chhong te thu tu ka soi mai tur po ka shilo ani khopang duati ka she thiam lu tuk che lo ngai to ve mai mai te o sex hi nupui nei ka du chan ber po ani lo biak lum lam tur le min kom hlim tu tur kama mo perani adikalom ka pa naktuk lama kan in be chale don nya karil ru chu vakal thui em ka pa in nupui dangan nei tur chu makhi ka tingoi ngoya oi har ka ti ma se ka pa ka nge changin ka shasi ka unaw te hne na changin sia ila ka ring theilawang ma se ka pa nge in min shil si a ka mitthla ka nu mela lo langa karil ru na lutuk chu ka thap nga zoi zoya kan banga ka tar kanu le pa thalak kan ti len chu ka en ngoi ngoya karil ru chu bing mup mai ani tlaya umoya lo ho chuan ka thap ti asia a pe kanu nga tingei lo cha le tak umoi kanu ka ngai e mani a nuni eng ma so to lawa alungai zong khan in ngai to su umoi ka pain min ron phone na enge ni ta thil poi mo omem ni nupui dang nei ril ru ka umoi ka ril ru na lutuk kanu ka khongai e a nuni chu tiang zong in ngai to asu ale lam zong in chut vela kapu kho har dan tur te hingai to ave ta che afaten nupui pasalin nei fek to a inala ni se u ten chuak renga ama che in ina nga ka kum upalamani to a kom hlim tu an ma mo ngoi ngoi sin chupo ni se tu na rum rum chut kher hleinem a nuni changlak lo ni kha chanlam nei lovin he thil hi hangai to achale te ke chu kapu hi ka thlop tlatani ni e umoya chuan soidik he thila hian chanlam ka nei tlatani zana chuan ukhu matenu panin chuan kan ti ti le a midang te po chuan kapa chu an che thiam tlang veka ke chu ka tang ve ngar ngar thungani uzuali chuan a pek pe kanu I channa kha ka she thiam lutuk ompo ka ti pui lutuk che inu chu boral to a natna le lungai na reng reng a she ve don to lo ma se ipa chuan natna te lungai na te she om kho har lung len te shevek chu wang chuan ipa hi ngai tu angai inu I mangai ang pokin ipa hi mangai vero tundin hmuna chuan ipa zok hian in mangai na don hi mawo zo ka sin min ti a ka ngai tu awang wanga dik chu ka ti hle mai
uzuali thu soi awang chuan kadam ta deuh huai hian ka hria a kapa ka phone huna po rilrudam takin ka be thei don ta hian ka hria kalom letling zok phian ta a ma se le lama chuan kanu min hring tu min choi se lian tu din hmun midangin an luah tur chu na ka tingoi ngoi ani